Leilung chanchin zawng zawng hi kum khat chhung calendar year hmang hian entirna i han pe tai la. January ni khat zan lai hi khawvel insiam tan hun niin ni 365 a liam hnu hi tun hun, present day, a ni. Anih chuan kum khat chhung calendar ah hian eng hun atangin nge mihringte hi kan rawn awm tan le? Nunna hmasa ber hi February ni 26 khan a rawn awm tan a, Christmas nia dinosaur te hi an mang fai vek. Mihringte erawh kum tawp ni 31 zan lam dar 10 leh minute 50 velah chauh kan rawn awm tan a, kum khat chhung hian minute 70 vel chauh a rei kan la awm tihna ang a nih chu. Hemi ina a entir chu khawvel upat zawng a ni emaw? Universe upat zawng nena kan intehkhin chuan mihringte hi kan la naupang hle tihna a ni. Awle, tunah chuan hmalam huna thil lo thleng tur, kan hmuh leh tawn loh tur si ang chi te hi i han bih chiang dawn teh ang. Kum 2004 khan scientist te chuan Apophis tih hming pu asteroid hlauhawm tak an hmu chhuak a. Chhut dan chuan April ni 13 kum 2029 ah He asteroid ina khawvel a rawn den theihna chance hi 2.7% vel niin an sawi. He asteroid hi khawpui deng che vek thei tur khawpa lian a nih avangin mi tam tak chu a ti ral khel hman a. Amaherawh chu an han zir chian belh zel takah chuan Apophis ina khawvel a rawn den theihna chance hi tun century chhung hi chuan a awm lo an ti. April ni 13 kum 2029 ah lei atanga kilometre 3020 aia hla lo atangin Apophis hian khawvel hi a rawn thlawh pel dawn a. Satellite kah chhuah tam zawk te ai hian khawvel hi a rawn hnaih zawk dawn tihna a nih chu. Kum 1986 khan nuclear vang hian chhiatna rapthlak tak a lo thleng tawh a. Chernobyl-a nuclear reactor chu kangin radioactive zungzam leh fuel hlauhawm tak a chhuah takah chuan helai hmun chheh vel zawng zawng hi tlawh theih lova khar a ni. Chernobyl exclusion zone hi square mile 10,000 chuang zeta zau a ni a. Fimkhur thu hlaah helai hmun bial chhungah hian awm an phal lo. Mithiamte chuan reactor chheh vel huam chhungte hi tun atanga kum 20 20 hnu velah chauh luah tlak a nih tur thu an sawi. Tun atanga kum 40 hnuah chuan Voyager space probe te hian kan ni ni lo arsi dang an thlawh pel tawh dawn a. Tunah hian Voyager 1 spacecraft hi mihring thil siam tawhah chuan a la thleng hla ber. Heti lai hian kum 50 chuang thlawk tawh mah se khawvel atanga light hour 22 chauh a hla a la thleng a. Eng kal chak zawnga chhut chuan darkar 22 vel chauh kal a la ni tihna a nih chu. Kum 40 hnua Voyager 1 space probe in arsi dang a thlawh pel hunah hian alien civilization an lo awm te nih chuan kan chanchin zawng zawng chuanna golden record an tih mai a chhunga thlalak rimawi leh khawvel ri chi hrang hrang an dah khawm te hi an hmu ang. Pulsar map a chuang bawk a. Hei hi alien ten khawvel an rawn chawn chhuah awlsam theihna tur atana an ti a ni. Chhut dan chuan kum nuai thum danah khawvel magnetic field hi a inthlak hlawk thin a. North chu south ah awmin south hi north ah a awm thung. Hetiang pole reversal hi a thleng leh dawn a. Kum nuai sarih singriat kal ta kha a thlen hnuhnun ber niin tun atanga kum 2003 a liam leh hnuah leilung magnetic field hi a inthlak danglam leh tura beisei a ni. Hetiang nih chuan dinhmun hlauhawm takah kan ding nghal dawn a. Ni thlipui geomagnetic storm hi kan tawrh theih dawn avangin khawvel puma power thim global power outage an tih hi a thleng tur a ngaih a ni. Arsi lian tak tak te ho an thih dawn hnaiah hian an kan theihna hmanrua fuel hi an nei tawh lova. Tihian arsi te hi keh chhiain shockwave na tak supernova an tih hi an rawn chhuah thin. Zan lama vana arsi lang ho zingah pawh hian an hun tawp hmang mek hi hmuh theiin an awm nual a. A bik takin heng red giant pahnih Antares leh Betelgeuse te hi tun atanga kum makta duai khat lo awm leh tur chhung hian supernova a an puah hman beisei a ni. Naktukah pawh thleng thut thei a ni a. Amaherawhchu he arsi puak i hmuh hma hian mual i liam hman tawh ang. Heng arsi te hi supernova hmanga an puah zawh hnu hian afterglow an tih mai, full moon aia engin vanah hian a rawn lang dawn a, a en dawn em avangin chhun lamah pawh a hmuh theih ang. I dam laiin heng supernova te hi i hmu hman lo te pawh a ni thei a, nimahsela hmanlaia mite kha an vannei kan ti dawn nge? Supernova hi a takin an lo hmu tawh. Kum 1904 khan German astronomer Johannes Kepler chuan zan lama vana thlir lai chuan supernova eng tak hi a lo hmu tawh a. A tirah chuan arsi piang a hmu ni a inngaiin, nimahsela a tak ramah chuan supernova puak lai hi a lo thlir reng zawk a ni. Kum 1969 khan mihringte chuan a vawi khatna atan thla khi an lawn a. Thla lei kan rap tawh tih chhinchhiahna pakhat hnuchhiah an nei. Khawvel ang lo takin thla ah khi chuan he ke hniak ti bo thei tur thli leh tui hi a awm ve lo va. Hetih lai hian kum mak ta duai sawm a liam leh hunah chuan Neil Armstrong leh Buzz Aldrin-a te ke hniak hi micrometeorite impact avang hian a bo tawh ang. Tun atanga kum mak ta duai za a liam hunah chuan Saturn hian a larpui em em ring hi a nei tawh dawn lo. Saturn hualtu heng icy rock te hi Saturn hian lei lamah hian a hip thla zel a, hei hi ring rain an ti. Chhut dan chuan Saturn hian second khatah lung tawn sawm vel zet chu lei lamah hian a hip thla a. Saturn ring hmu hmana kan dam hi kan van nei hle. Nakinah chuan Saturn hian ring hi a nei tawh dawn lo va, hetih lai hian Saturn thlaktu tur planet dang a awm thung. Sikeisen Mars hian ring hi a rawn nei ve thung dawn a, tun atanga kum mak ta duai sawmli hnuah Mars lei hipna hian amah heltu thla Phobos hi tikehsawm tawh dawnin heng keh themnawi te hi a insem darh ang a, Mars hian ring hi a rawn nei ve thung dawn a ni. Kum mak ta duai 66 liam ta khan Hawlhtlanga kilometre sawm zeta lian asteroid chuan Gulf of Mexico khu a rawn deng a, hei hian dinosaur te a that chimit vek. Chhut dan chuan hetiang ang chhiatna hi kum mak ta duai zahnih sawmnga danah vawi khat a thleng thin a. Chuvangin tun atanga kum mak ta duai za sawmriat a liam leh hunah chuan hetiang ang chhiatna hi a rawn thleng leh tur a ngaih a ni. Gamma ray burst hi universe-a thil puak chhuakah chuan a hlauhawm ber te zing ami a ni a, black hole insiam chhuah tan tirh laiin a thleng thin. Second tlem te chauh a rei awh ni mah se, ni ina kum thluk leh ding awn sawm chhunga energy a pek chhuah zat tur hi GRB hi chuan second rei lo te chhungin a pe chhuak hman a, a hlauhawm hle. Milky Way ah hian GRB hi a thleng a nih chuan khawvel tan hian a hlauhawm dawn hle a, chhut dan chuan kan hnaih zuala GRB te hi kum mak ta duai zanga danah vawi khat tal a thleng a ngaih a ni. Hun liam ta khan a lo thleng tawh a hriat a ni nghe nghe a, kum mak ta duai zali sawmli vel kal ta khan khawvel hnaihah GRB hi thlengin hei hian kan khawvel boruak chu a rawn nuai a. Nitrogen leh oxygen chu nitrogen dioxide-ah a chantir. Van chu rawn ti thimin khawvel hi Ice Age-ah a lettir a, tuifinriata nungcha chhungkaw za chuang thihna a thlen zui bawk. Khawvel history-a mass extinction hlauhawm tak thleng pahnih zinga pakhat a ni a, kum mak ta duai zanga a liam hnu engtik nia emaw GRB hian min rawn nuai fuh leh tur a ngaih a ni. Kan chenna galaxy Milky Way chu kan galactic thenawm Andromeda nen hian an la insu dawn a. Tunah hian light year makta duai hnih point panga velin kan la inhlat. Nimahsela kum thluk leh ding awn li point panga a liam hnuah chuan kan insu tawh dawn a. Hei hian galaxy thar Milkdromeda a rawn siam chhuak ang. Galaxy pahnih lairila awm ve ve. Supermassive black hole te hi an intawk ang a, cosmic dance nei dawnin an insut hnuah energy na tak an chhuah zui ang. Hlauhawm kan ti mai thei a, hetih lai hian zan lama van boruak lan dan tur hian i rilru put hmang hi a thlak mai thei. Kum tluk leh dingawn hnih hnuah chuan. Andromeda disk ina min rawn hnaih lai hi kan hmu thei tawh dawn a. Kum thluk leh ding awn thum point pasarih panga a liam hunah chuan vanah khian chiang takin Andromeda hi a lang tawh ang. Tichuan kum mak ta duai za a liam leh hunah arsi lo piang chhuak thar thahnem tak tena eng an chhuah hian zan lam van hi an rawn ti eng phut dawn a ni. Tun atanga kum thluk leh ding awn li hnuah chuan Andromeda hi a fan vek tawh ang a, thlasik kawng Milky Way pawh hi a tung zawng warp hian a awm tawh ang. Kum tin hian thla khian inches hnih velin khawvel hi a hlat ziah a, hei hian khawvel inher hi a ti muang hret hret. Inches hnih hi chu a tam lo te pawh kan ti mai thei a. Nimahsela, kum tluk leh ding awn chuang a liam hnuah te hi chuan a tam hman viau mai. Khawvel a insiam tan tirh hi chuan ni khat pawh hi darkar nga vel chauh a rei a la ni a. Nimahsela, kum tluk leh ding awn li leh a chanve vel zet thlak hi khawvel hlat zawnga a lo chet tawh avang hian khawvel inher hi a muang chho ta a. Tunah chuan ni khat hi darkar 24 a rei a ni tawh. Hetianga thla hi a la che sawn chhunzawm zel a nih chuan tun atanga kum tluk leh ding awn li leh a chanve a liam leh hunah chuan khawvel ni khat hi darkar 43 a rei a ni tawh dawn a ni. Arsi tin te hian dam hun chhung an nei vek a, engtik nia emaw chuan ni pawh khi a la thi ve dawn. Tun atanga kum tluk leh ding awn nga hnuah chuan nihna field a pai zawng zawng te hi a zo tawh dawn a, hei hi ni thih hun tur a ni. Nilaimu core ah hian hydrogen infuse tur hi awm tawh dawn lo vangin gravitational force chuan hna a rawn thawk chhunzawm ang a, nilaimu core hi a rawn hip chawr vak takah chuan Ni hi a rawn ti lian zual vak dawn. Kan solar system chhungril lama awm lei sakhat nei ho rocky planet te hi chu Ni hian a rawn chhung khung vek dawn a, tihian Ni hi red giant ah a chang tawh ang. Kum thluk leh ding awn chuang fe hi chu heti hian a awm chhunzawm dawn a, chumi hnuah a laimu pawn lam outer core a hydrogen awm zawng zawng hi a zawh fai vek hnuah helium a hnuchhiah ang. Tichuan helium hi element rit zawkah a infuse leh ang a, hei hian ni len zawng chu rawn ti teh dawnin khawvel tiat vel lek a lian, white dwarf star an tih ah hian a rawn sawr teh ang. Heti hian kum tluk leh ding awn chuang fe hi chu a awm leh ang a, zawi zawiin a thi zui tawh mai dawn a ni. Tunah chuan hmalam hun a hla thei ang ber hi thlir kan tum tawh ang a, tun atanga kum trillion za hnuah chuan arsi zawng zawng te hi an thi vek tawh ang. Hydrogen fuel hman tur hi awm tawh dawn lo va, black hole, white dwarf, brown dwarf leh neutron star te chauhin universe hi an luah tawh ang. Hei hi degenerate era an ti a, universe hi a vawtin a thim mup tawh ang. Planet thenkhat chu heng stellar chambang orbit ah te hian an la awm ve mai thei a, an chhungril lumna hi an vawng tha reng thei te anih chuan engemaw ti zawng takin heng planet ah te hian nunna hi an la awm mai thei bawk. Civilization la awm te pawh hian thim zingah universe thih hun hi an nghak tawp tawh dawn a, white dwarf leh neutron star te hi proton decay process an tih hmang hian an thi ang. Hemi zawh hnu hi chuan universe a thil awm zawng chu black hole te chiah hi an ni tawh dawn a, hei hi black hole era niin tun atanga kum trillion tam tak hnuah he era hi a intan dawn a ni. Hemi hnu hian eng nge thleng ang tih hriat ni tawh lo mah se, thil chiang em em pakhat chu mihring te hi kan awm a rinawm tawh lo va, multiverse theory hi a lo dik teh erawh nih chuan kan la tawp mai lo vang.